le clear tu le ngai thatu zong zong te in zawai chi bai le vekule idol lampang hi kan hoile anga October ni somthum zan khan idol season rian na top 5 in ti siak zan ni na an beya an pui to khop maya an tang to khop maya atu te mai po hi pakhat na lak tuminan be ti siat to anin chu na sa to ni pakhat na hi chuwang chuan an tang to ai me mai tu te mai po tang ul trep trep te pon omani chuta nei pui nge mai kha aran chahit le mai khopa chu chu kan rek cha ka kan rek le don ani ne zai ngai thangal te ang Moi lu tu ka thalu tu mấy tuổi rồi dài tấm vàng nó sào cái hình này rồi sai thalu tuk nei pui athiam khop mai hei hetiang hi ati thei ani mo ti hi ka khele tlat maya top 5 zan ni 90 siang na o ngei mai kha aron mang le ani ama mi ni lo step khatin aron lon chawa around na sanang zelin a o hiaron thak zela style te poiron thak a step khatin aron lon chhole tlat maya atum puite tan chuan ngai hi thawak lawang ti chu khia tani an mu theime udona mon le o ni jan lam pang kha chu a tumpui te hi a che pui khop mai he tiang ani chuan be sei hi sang to hle mai he lal telal oi ro pui bere anti a performance te thleng hian a support mai hla sakhi a hla saka piang hi ama sak turan phuang moni ti thei mai turin ama lama hian a huilu thiam khop maya pathian po he lom karing ani pathian po hi aro puina ang takin a fak ni te po hian a hriata nei pui hi a fakom khop mai hei a chezia te thleng hian lan chhuah tira ahla saka piang hi ama ta turan phuang moni ti thei mai tur hian
a hla thu a hian a chenga a che sia zong zong nen a theina zong zong hi chhuat tak mewani ti hi lang chiang em em maya a zai hi ngai nom em em mai ni cần gì ai hiền lâu xây là cần gì ai hiền lâu xây là cần ai thế cần ai thế Pui tuk avan zai that tak em zat steponom ngai nan shelawani an phur tlang khop maya hei top 5 in ti siak zan ni na a be tha khop mai nei pui hetiang ani chuan step khatina ron lon chho sia pakhat na hini thei mai om mang o ti hi real ro hian om ta ni result te puan mai to chi nge mani ti thei mai tur hian a chiang viau to hian a khiata in ti siak bo ro ka kha chuan ma sela a soi thei soi ngot thei lawa thil hi engting nge kal don ti rial lawa chuan nei pui nge po engting nge ron che jel don a tir lama che tha viau si a top lama a ron khar that viau lo chuan a ti che the ani a ti that sa zong zong kha zan kha thil thua zan tam tak alo ti that to sa alo thorim to sa kha zan kha thil thua a ti chele vek the ani ti a chiang reng maya a chan chu zai thiam vekin ti sia kan ni to wangin che chual chang hin ni to zat te po hi chút tiếng lâu chuan tiếng ấy nào hôm to lâu hey hiết thiam tiếng ngót thấy hình to là va anh mà ni zon theva anh thiam theo to ni thiam đan chỉ sang sang thiam đan in ang lâu vek chú mi en dik tur anh nia wangin kan thiam ti zong hi thiam an ti kher lâu thei min chút tiếng anh nia wangin kan thiam ti lâu zong tak po hi thiam an lâu ti viau theya chú wang chuan en dik hi har to ni chú vang tak chuan che sual hi chan ani to nei pui ngei po hi che sual lo turin tang sela hlat thana te po phim khur sela chan ul te om the ania chú vang chuan tang deuh chung si hian pakhat na ni tum ngei ngei chung si hian o control emo lampang te po hi atu te mai po hian ron uluk sela mu nomina ngai inom don hian a hria ta bo ruak hi a ron zang khai chho don tlat mai hei an mu nom khop mai top 5 in ti siak zan ni na thian gan du to ka nga gan rek kanil mu le ma zong mang tha ula loinen kol tha ula video dang nen rek dang nen ti le huna kanin mu le theu don ya zawain mang tha ule le clear tu le ngai thatu zong zong te in zawain chibai le vekule idol lampang hi kan hoile anga october ni somthum zan khan idol season rian na top 5 in ti siak zan ni na an beya an pui to khop maya an tang to khop maya atu te mai po hi pakhat na lak tuminan beiti hi hriat to anin chu na sa to ni pakhat na hi chuwang chuan an tang to em mai atu te mai po tang ul trep trep te pon omani chuta nei pui nge mai kha aron chahit le mai mai khopa chu chu kan rek cha ka kan rek le don ani na zai ngai thangal te ang Israel
le ma ti mai tu re cần gì cả nhà lâu trên đây là cần ngài thế cần ngài thế dai ta wa nga o sa te ni te ron ni pu ya cần là cần ở đây sống để hiểu cần là cần ở đây sống để hiểu mình mong ngàn thế mình mong zai thalu tuk nei pui athiam khop mai hei hetiang hi ati thei ani mo ti hi ka khele tlat maya top 5 zan ni 90 siang na o nge mai kha haron mang le ani ama mi ni lo step khatin ron lon chawa arau na sanang zelin a o hiaron thak zela style te poi ron thak a step khatin ron lon chhole tlat maya atum puite tan chuan ngai hi thawak lawang ti chu hria tani an mu thei me udona mon le o ni jan lam pang kha chu a tumpui te hi a che pui khop mai he tiang ani chuan be sei hi sang to hle mai hei cần thế lòng hoài tên mình hoài về và sẽ cần lao lơ mà ý mình vang lần thế mà lôi râu quy về lê lần thế mà lôi râu quy về lê cần phát cái thế cần phát cái thế lal te lal oi ro pui bere anti a performance te thleng hian a support em mai hla sakhi a hla saka piang hi ama sak turan phuang em ani ti thei mai turin ama lama hian a huilu thiam khop maya pathian po he lom karing ani pathian po hi aro puina ang takin a fak ni te po hian a hriata nei pui hi a fakom khop mai hei a chezia te thleng hian a lan chhuah tira a hla saka piang hi ama ta turan phuang em ani ti thei mai tur hian a hla thuwa hian a chenga a chezia zong zong nen a theina zong zong hi chhuah tak mewani ti hi lang chiang em maya a zai hi ngai nom em mai ni cần gì cả nhà lâu trên đây là cần gì cả nhà lâu trên đây là cần ngài thế cần ngài thế pui tuk avan zai that taken zat steponom ngai nan shelawani an phur tlang khop maya hei top 5 in ti siak zan ni na a be tha khop mai nei pui hetiang ani chuan step khatina ron lon chho sia pakhatna hini thei mai om mang o ti hi real ro hian om ta ni result te puan mai to chi nge mani ti thei mai tur hian a chiang viau to hian a hriata in ti siak bo ro ka kha chuan ma sela a soi thei soi ngot thei lawa thil hi engtin nge kaldon ti rial lawa chuan nei pui ngei po engtin nge ron che jel don a tir lama che tha viau si a top lama a ron khar that viau lo chuan a ti che the ani a ti that sa zong zong kha zan kha thil thua zan tam tak alo ti that to sa alo tho rim to sa kha zan kha thil thua a ti chele vek the ani ti a chiang reng maya a chan chu zai thiam vekin ti sia kan ni to wangin
chết sual chang hin ni to zat te po hi chu tiang lo chuan ti ngai na om to lo hei hi thiam ti ngot thei hin ni to lova an ma ni zon thewa an thiam theu to ni thiam dan chi sang sang thiam dan in ang lo vek chumi en dik turan nia wangin kan thiam ti zong hi thiam an ti kher lo thei min chu tiang ani wangin kan thiam ti lo zong tak po hi thiam an lo ti viau theya chu wang chuan en dik hi har to ni chu wang tak chuan chet sual hi chan ani to nei pui ngei po hi che sual lo turin tang sela hlathlana te po phim khur sela tran ul te om the ania chu wang chuan tang deuh chung si hian pakhat na ni tum ngei chung si hian o control emo lampang te po hi atu te mai po hian ron uluk sela mu na mina ngai inom don hian a hria ta boruak hi a ron zang khai chhodon tlat mai hei an mu nom khop mai top 5 in ti siak zan ni na thian gan du to kanga gan rek kanil mu le ma zong mang tha ula loinen kol tha ula video dang nen rek dang nen ti le huna kanin mu le theu don ya zawain mang tha ule